Le tihian Burma ram kan kal dawn ta Burma leh India inrihna Mizoram inrihna lei kan zawh mek a tunah hian Mizoram chiah chiah kan la awm a tihian hei Burma ram kan thleng dawn chiah chiah tihian Burma ram kan thleng kan rap ta chiah a ni e. Heng Burma ah kan awm a darkar pawh darkar chanve in darkar chanve in a tlai a hma nghal hmiah ti hian lei hi hei Burma ram buai avangin border trade hi a buai a ti hian. Hei kan chibei lawk ang kan hmu khat lutuk a hei hi kan nu hei lai Burma rama kan nu ve ania chuvang chuan an chibei anih kha. Aw hei ka pu hian. ah ka pu hi fel khawp mai ka pu alo hi Burma sipai ni lovin a ni em Burma sipai ni em e e an ni tawh lo kan pu te hi hei hi kan englo kan sipai te aw aw kan ram hualngo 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 ram sipai aw a ni love. Ni love hei hi ih Burma sipai in a enkawl thin kha a nia chuvang chuan tunah hian kan pu te hi tuna kan pu hi Hualngo ram police a ni tawh aw a dan dang tawh ta a ni tuna mi hi aw le kan lawm tuk aw ka pu aw. E min rawn pe tu ho kha maw ih englo kha driver nen khan driver khu driver khu englo an inhria. Bike ringawt a nih chuan a buai thlak Bike lo bike lo motor motor pangai. Aw. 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 A dik chiah chu chu. Hei hual ngo ram a lo ni ta. Tiau ral kan tih ang chi kha a ni ta a hual ngo ram a lo ni ta a. A lawmawm hle mai kan zo hna thlak tak tak ten eh thuneihna an lo chang ta a. Tunah hian. Ka pi te pawh hian hei hnam hnam rawng aw ram rawng form te pawh an lo zuar ve ta a lawmawm tun hma chuan helaiah hian thil engmah Burma sawrkarin a tih vek avangin eh zalen lo takin an sumdawng thin a tunah chuan zalen takin Hualngo ram police ten thuneihna an neih takah chuan tin zalen takin an mahni pawn an lo zuar thei ta a lawmawm. Zohnahthlak te kan in unauna a tha leh zual a ni tih kha kan tar lang a nih chu ka pi kan lawm e kawl ngo ramah hian hei zu dawr hi an lo tam tha khawp mai a hei wine shop a nia. Nine liquor nine liquor a ni tawp mai a ni aw zu chi hrang hrang mandalay tih te a va han tam em a tha a ni tihian zu dawrah kan kal a zu dawr thla kan la a mahse zu kan lei miah lo hi a mak ka ti. Zu bua zu ah kan buai a ah zu ah hian buaina tur a awm lo a in duh tan in in duh lo tan in lo kha lo ni mai tih kha chiang ta a ni hei ka pu ka pu pawlna ngei hian eh kan han la a kan lawm hle mai ka pu. Umm cheng sawm sarih hi pawi ih Burma pawisa in kan thleng dawn ta a ni cheng sawm sarih ka pe tawh a. Cheng sawmsarih chu sangthum leh zathum sawmruk Burma pawisa sangthum zathum sawmruk ka nei dawn a ni e tunah hian Burma pawisa min rawn pe dawn e a lawm awm viau turah ngai ila khilaiah hman kan duh a aw aw a dang ta daih mai a rawng pawh aw hei sangthum zathum sangthum zathum. Umm sawmnga ni mai lawm. Sangthum hei ti hian sangthum ah sangthum in kan aw hei kan pawisa hman tur pawh dang ta daih mai le ah aw ti hian tiau ral kan kan tawh a tiau ral ri dil kan kal dawn a ti hian hei motor chu lut khawp mai a lo zalen tawh khawp mai ah sual sipai ten thuneihna an chang tawh lo va helai ah hian sual sipai awm tawh lohna ah zalen takin kan kal a erawh chu in kaihhruaina mumal tak ah a awm rih loh vangin border trade khar a ni a border trade an khar a amaherawh chu India sipai ten min hrethiam a min hrethiam takin tihian kan kal thei a ni hei chawhmeh pawn lo zawr e zalen tak a ni ah helai hi hun hmasa lamah khan an inkah bur bur na bomb te pawn thlak na kha a ni a helai ah elo hi helai hmun hi Zokhawthar Tiau ral lampang hi aw khilai hi Buddhist hmunpui ah kan hlim khawp mai vawiin kan kal chu ri dil ri dil kan kal ah chuan kan hlim ber pawl a niang chu. A ku ve khawp mai aw hei Burma ramah chuan kan inpelh dan pawh India ramah chuan vei lamah an inpelh thin a motor inpelh pawh ding lamah U_S_A ang khan kan inpelh ta motor side pawh a dang ta daih. U_S_A a in kal laia motor an inpelh thin dah khan an inpelh ve tho. U_S_A kan kal a. Motor kan inpelh ang chiah kha lo ni helai hian ding lamah zel aw kan happening happening a ni 1 2 5 hi. Lai khi khilai vel te khi sipai hmunpui thin kha a ni a mahse sual sipai khan awm tawh lo a ni zalen takin hei petrol te pawh an lo zuar ta eee. Tah hian run lui kan kan dawn umm tiau fintu run lui kan kan dawn a ni aw run lui aw hei an lo sim ro van ram chu hnai tawh a tih pawh an rawn tar thlap mai aw hei run lui Mizo historical historical lampang kha kan fang ta char char a ni hmana kan kal chuan khawlai run lui khaw kan inbualna a nia kan li luh ve bar bar. Tunah hian. Hei eng khua maw? Hei eng khua maw khawmawi? Aw hei khawmawi a nia. Zo khawmawi a nia. Tunah hian kan pan leh tur kan thlen leh tur hi Rihkhawdar Rihkhawdar kan pan mek a Rih dil bul a khua kha. Le Rihkhawdar kan thleng ta a nih chu. Hei hi Burma sipai te leh P_D_F te inkahna hmun kha a ni a P_D_F in lak tak sual sipai an hnehna hmun kha a ni bawm te pawn thlak u la champhai atang te pawn an en luih luih ah video ah te pawh kan hmuh thin kha a nih hi helai hi Rihkhawdar khumi let liam ah khuan rih dil kha a awm a chu chu kan thleng tep tawh a ni. Hemi tlang hi kan lawn chhuak ang a, a lehlamah khuan a tlang leh hliamah khuan ri dil a lo lang dawn a ni. Ah romei hi a tam khawp a ah video pawh fiah lutuk thei lo mai thei khu khu Zokhawthar Zokhawthar leh Zohmun kha a ni a. Aw hei Rikhawdar chu kan lut chho ta an thing pawh hi fah leh thil tih vek a ni tawh a ni umm. Hrangmunga building pawh a awm khawlai khuan Hrangmunga building. Burma tuai tunah khan kan hmu kan tleh pel chiah. Burma hian tuai pawn lo awm ve tho mai tuna kan leh pel chiah te kha Burma tuai an ni. A lang ta a lang ta ehe a van mawi em aw aw ri dil a lang ta aw mai ri pal ri dil hual vela thing ri pal a nia chuan ri kawngka bulah khuan restaurant te ri pal pawh ri lai tak a ni aw ri pal ri lai tak ri pal mawi lai tak a ni e ri pal hianin tlak tawlh hun te hi lo nei ve a. Tunah chuan a hring mawi lai tak a ni. Rivilla guest house te pawh a awm a hei tihian ahh a nuam dawn e. MZA Lunglei district member te rih dil ah rih dil ah kan zum ve ngei dawn e. Rih pawh la hring mawi. Motor kan intlan leh pel dan hi aw khi khi Burma sipai hmun thin kha ania tunah chuan mipui sipai hnuaiah awm vek tawh tunah hian zalen takin rih dil pawh kan tlawh thei ta Burma sipai aw. An zalen tawh lutuk Tiau ral te Rihkhawdar ah te pawh mipui an zalen an hmelah pawh a lang an zalen tih a hriat. Ticket ah hian rih dil rih dil luh dawn hian ticket a lo awm ve a zahnih ka pu pawh hi a zalen a ni a hmelah chuan a zalen a ni a kuh vei dan hrim hrim pawh. Khu là khu rỉ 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 kawng ka rih kawngka kha a ni a rih dil kan thleng ta rih dil aw hei hi hian ah ramhuai buk a hrang an tih thin kha a nia heng ho hi. Aw tiang kan chhuk dawn ta Rihdil kan vlog ang aw le Welcome to Rihdil. Le tihian rih dil kan lut thla ta a nuam hle tawh mai rih dil helai hi rih pal ina hung loh lai rih kawngka an tih lai kha a ni ta a eh rih kawngka hmun lai vel hi hmun nuam lutuk mai a nia hmun nuam deuh mai hi a ni a tihian. Ridil ah hian ridil hian tlawh tu hi nei reng a ah mizo nunah hian ridil hian hmun pawimawh tak a chang a ni ringawt mai a ni umm he khu kan ah nula rual ho pawh khung ho khu. Khawi lam khawi khawi lam bang mawi nih khawmawi e sawlai khawmawi ah rih khawmawi aw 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 helai mi aw ah hian thalai ten an awm a hei thla thla te kan la ho dawn a ni aw thla kan la anga. Ah kan youtube kan youtube channel ah te pawh an lang del del dawn a ni a englo zawngin rih lang turin aw tikhan aw umm umm nge hei rih dil rih dil a e pu sangte pawh rih dil ah a lungleng hle mai hei vanglai a ngai a ni. Ridil hi nu thei miah lo an ti leh nghal khu sangha ten tam em em mai leh nghal an tle sek sek mai umm. Aw saw lai saw rul fep lim an tih kha ania rul fep nei lim kha an tia hei saw saw. Ri dil hi a khuah chhung a rei khawp mai kan kan kal lai chuan lo la awm lo va. He hai sang hnih man. Tihian thei hai. Kha kha sang hnih maw? Sang hnih man a lei a ni. A cheng sang hnih man a ni hi. La kawt chhuah ropui kan tih vangchhia vangchhe dai a awm kha tlawh a hei te hian kan lut mek a ni. Kawtchhuah ropui kan tih hi Mizo pipute sul hnu kan han ti tak na a hei hian hmanlaia a kan pi leh pute kha khawi lam chhuak nge China lam chhuak nge ah Japan nge USA chhuak nge tih vel kha. A hrilhfiah ta ni ber hian a hriat a, Israel kan nih zia ti chiang tu a ni tih te pawh khan awm ta a ni he helai mi eng ah hian tichuan helai lung ker kuak a an ziah tam tak hi Israel hnam 12 hnam 12 leh hnam 10 leh hnam hnih bo khami. Chhinchhiahna kha ni en tia Israel hnam sawm leh hnam hnih bo zingah khan kan kan Mizo te pawh hi kan lo tel ve reng a niang a tihna thinlung kha a awm ta a ni umm ti vel chu a ni. Aw Ralvenbuk aw Pentagon ai kha chuan Ralvenbuk kha pui dawn a ni. Tihian le Vawngchhia ah Ralvenbuk kan thleng ta tihian tlawh tui kan awm reng mai a aw Ralvenbuk Ralvenbuk hi pakhat pahnih pathum pali panga. a awm ta a umm hei hi a lian deuh ber a ni an val upa awmna tur ni awm tak a ni. Tihian vangchhia kawtchhuah ropui kan tih kha a ni a a hmun hi nuam khawp mai a ral ven buk bul lawk mai kha a ni a a nihna takah chuan khawi lai nge ah a khaw tak tak a hi tih tura kha kan ngaihtuah thiam pha chiah lo deuh a ral ven buk khulah khan kawtchhuah a awm a. Tah hian ral ven buk a awm a khi lamah khian ni turah ngai ta ila an thing ho lah hi a upa a ni tih hi chiang mai a fah leh thil tih te a hei khiang te pawh a awm nual mai nauban lah hi par mawi em em mai leh nghal a tiang vel chu a ni helai hmun hi Mizo people te chu hnu ah kan hmuh theih kan hmuh theih ah chuan a hlui ber pawl a ni ang a tih kha a ni a amaherawhchu helai vangchhia a people te sul hnu hrang hrang hi ih archaeologist ten an han chhui a an han zir a Israel nen pawh hian Israel hnam bo ah hrang hrang te nen pawh hian in anna lai a lo awm ve leh zel a chulai zawk chu eh Mizo te hi Israel hnam bo kan ni mai ang em tih ah kha ah tih chianna tak chu awm lo mahse Manese thlah te hi kan ni mai ang em tih kha a ni. Umm hei vangchhe naupang ho an awm a aw e hei an hmeltha aw vangchhe naupang ho an ni tichuan khawlai khawn kawt chhuah ropui kan tih tak a kha a ni a hei a kawng te hi sial sial pangngai ni awm tak mai hian ah zip road. deuh reuh hian a kal rup mai a helai hi ah a hlui in ah mi in an chil phul nasa tawh a tiang ang chuan hmun hlui tlawh tu te an tam a chutiang chu ni mahse ah a puina hi a nep chuang lo a ni tihian. An han haw pah zel chu nia district m j a Lunglei district m j a te ti hian vangchhia te kan tlawh a champhai kan kal haw tiang chuan side swing pipu te sul hnu tih kha an han nei ve a an lawm ve khawp mai. Amaherawh chu originality hi kan ti suak bak ang tih hlauhawm a khaw kulh ah khuan concrete in te a han sa a ah a hnaih ah hi chuanin thil eng emaw hi chu ti vak lo ila. Hei hi khawchhak lam aw tlang hram kan tia a ni lo an ti bawk a ah a ni hmel a a ni ngei mai nih chu umm par vul tlai hle mai kan tia par vul nasa khawp mai a umm. Hei kawtchhuah ropui a gate a main gate a saw hei kan thleng dawn ta Mizoram sawrkar pawh hian tourist attract nan hian lo siam tha khawp mai a a lawmawm thin a ni tourism lamah hian hma kan sawn a ngai Mizo kawtchhuah ropui ti hian hei lungdawh lungdawh tha tak. Tak mai hi alo awm a helai te pawh hian hei sign hrang hrang nei alo awm a a pawng a ker te pawng lova ker te khuar a ker te alo awm a tiang te hi ih a hlut dan hi kan hrethiam chho zel ni hian a hriat a lawmawm khawp mai umm helai kawtchhuah ropui main gate bulah hian. Tihian kan chawl dawn a leh hian. he homestay te pawh aniang chu a lawmawm tihian chhuah ropui kha kan han chuang dawn chu a nih hi aw kan han chuan vel a kan lo vel a le Lianchhiari lunglen tlang atangin welcome kan lo lawm a che u. Tihian aw khilai hian kan kalna turah khian aw Lianchiar hi mi lungleng thei tak mai hi a ni a lungleng thei lutuk em em hi aw a bialpa chawnga lah hi ah a buaithlak a ni aw khi kan pu te kan pu ten thla an la ve mek a ah thaw veuh veuh reng mai hi hei Lianchhiari nau lunglen tlang ti vei la thang a ka awmna pawh hi a sang ve khawp mai eee khai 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 aw thla zawng kham i ni ringawt thla zawng kham umm hmm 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 le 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 aw. Aw Lianchhiari leh chawngah a inhau e tunah khian Lianchhiari leh chawngah a bialpa chawngah a inhau mek aw Lianchhiarin chawngah pu tawk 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 e khai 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 le Thangchhuah mual atangin kan lo lawm a che u hei tihian Thangchhuah mual. Aw Thangchhuah mual lungphun hawn tawh auh ah hian hei kan kal khawm ta anih chu eee brigadier Thenphunga te Pu Thanhawla te eee Lalsawia te Doctor Lalthantluanga K C Lalvunga te eee khai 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 kan mi hlui ho aw Thangchhuah. Kan thang chhuah dan erawh an thang chhuah dan erawh a inang lo hlo a inang hlawm lo tihna a nih chu umm James Dokhuma te hi chu aw Mizo tan chuan thang chhuah an ni ta a Pu Sirokhuma te Pu Sirokhuma te pawh hi Mizo tana thang chhuah an ni Pu Zatluanga te. Aw Reverend Valnghaka te Reverend Saia Thanga e khai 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 Reverend Saia Thanga Reverend Liangkhaia a va han ropui em Reverend Pu Zoramthanga e ni lo hi chu Reverend Pu Zoramthanga ni lo tawp mai Pu Lalduma aw Reverend Challiana umm David Zohmangaia hei tlang lawn aw tlang lawn kha David Zohmangaia a nia Jeremy Jeremy Rinnunga hi umm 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 inbuan chak kha aw wrestler aw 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 wait hei thil chawi chak rit chawi chak kha a ni ta a ni Jeremy a hi hei an tih tha khawp 2002 Mizo tana thangchhuah ho eh a ropui ropui khawp mai hei H Lalthansanga hei hi hei H Lalthansanga hi tang chhuat aw hei a man a la ta ni Doctor H Lalthansanga umm a boral tawh ne e pa chhunga te. Buang thanga eee a va han ropui em Ti Zoram thanga boxer eee Pu Zoram thanga boxer te kha world cup hehehe kai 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 a ropui hem hem hle helai mual chu ropui tak a ni helai ro helai mual chu ropui tak a ni tawp mai a ni umm a ropui mi ropui mual umm. Ropui mual kia khawi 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 Major Lalhmingliana Tochhawng aw hei ka pu in a ropui a ti thla lak pui dawn thu rawh le pu thla duh lo ti leh tlat thla lak pui duh leh tlat lo.